Vawiin chu Samdala thawnthu mu chungin ngaithla ni leng teh ang A zei lo teh reng nen a thian ten a star deuh nen chance an pe ve a, melh rulh pahin tihian ka bawh deuh thuak dawn che nge kan haw dawn ka rap e a bawh deuh thuak nge haw a ni mai maw. Zei lo lut tuk Zei lo em mai haw tih sia tira. Aw zei lo em mai haw ang ani mai. Zei lo deuh hi chuan hlauh awm alawm le. I lo awm ve a. Ka hmunah a ti vak vak tiraw kha. I sawi chhuak leh si nge. I chu in puang mawp mawp zel. Chhawr pial run ianga kan Zoram nuam hi a lo nuam ber mai a ni e. Ram dang leh hnam dang neih ve loh chhem hur thli Ram dang leh hnam dang neih ve loh chhem hur thli rawn thaw heuh heuh mai te hi a va hlu bik tak em a awm a mi chhem hur Ui ka ning engtik hunah nge thawt. Ka dawng ve chak e. Engtik hunah nge awm? Kan bulah hianin hei mi thil hre lutuk hi a awm a, kan zawt zel a nih hi. Mipa ania lo thik lem lo ula tiraw hmeichhe pali kan awm alawm. Chhem hur a hrilh fiah a ni ka kekawr te chhem tu ka awi lo kekawr te chhem lang tu ui ka awi thlawt lo awi lo mi awm tak tak an venga pitar mahni a awm 99 deuh kha a bo a Zawng turin kawt chhuah an innghak khawm a, vcp a rawn ding chhuak a, kan mi bo zawn tur hi a hmu hmu nei a han ti mai chu an haw leh sung sung an khaw han sual em em in van ti khawngaihthlak em em ka nui thei hauh lo hei chu ka lainat tlat Peter 99 hi maw. In vengah hian mikhual zin haw lawk lo rei deuh awm tawh tih lam hming pu ka rawn zawng a chutiang ka van hre lo ve cham reia tih hming pu chu an awm a a ni ngei chu i van zawng fing phakar em em a zawn dan hi maw mikhual zin haw lawk lo rei deuh awm tawh tih lam hming pu cham reia a dik chiah a nih hi. Chaw ei tawh em? A va ti. Umm, ei kham ve deuh chiah lo tia. Min chhang suh, hmel tha pa. An in love chiang mai. Mahse ka tinge min chhang suh hmel tha pa sticker sen khu hmui hup a thin a rim a nia. Engtia tih chi nge le comment dan tur pawh ka hre lo hei chu. Hmel tha pa tih hmel chhe pa tih sim chuan a sa lutuk tihna a nia. Driver hralh duh awi awm lo em mai a driver hralh duh star city M Z zero one eight six triple X Ching thum sang khat in ka zuar e an type sual na sa thei lutuk banglai ania heng ho hi a ni thei lo driver hralh duh hi chu a dik thei dawn mi aw pakhat pa hralh duh kha. VC Secretary ah an ruat ve hlauh a, hlawh cheng zaruk per month e hman tlim em em. Regular income nei chu chapo al dawn hle mai zu han ti a a van buai thlak ve aw. Mizo kan la tlem an tih thin chhan hi ka hre tawh. Pasal tha thawnthu ziaktute hian an inthah tir nasa em a lo ni. Dik ve. An inthah tir nasa ve bawk em a ni nia. An lo rem. Nakinah chuan kum sawmhnih ah chuan kan rem vek dawn a niang a. Khatiang tih zel chuan tiraw. Dik chiah. Ram vana hun pawn nei hlei nen. Sound system dawrah confi tawkin a lut. Ultrasound thum tha deuh hlek Ultrasound thum tha deuh hlek party na vela ken thei chi a awm em a uar em a hei chu tumah an ti ka ring lo te rawh an ti miah lo ang. Khawvel chhiat tawh zia hi eee a mo neitu kha a mo thian khan ti zuk a hei an ti sual hrim hrim nge le ka ti An uang ni lo maw? Nio mahse nui miah lo pakhat te mah a mawi lo ve hle mai unau te pawn lo an daih hi tiraw mak e tih daih a. Pastor Kunga zu te hi in tawh suh kan hnam hmelma ber a nih hi Kunga chuan i hmelma te hmangaih rawh tih a nih kha tih a nih kha maw zu te hi in tawh suh kan hnam hmelma ber a nih hi pakhat chuan i hmelma te hmangaih rawh. Tih a nih kha maw? A ngei dawn lo nasa. A ngei lo vang. Hmelmah te in hmangaih thin sia. Ek chhuak em em in bathroom a pan. A fapa a lo inthiar si. Mawng hup a ding kun deuh tai chungin Lalrindik min va zah lo ve. A awm thei a awm thei ve dawn lutuk a pa ek chhuak lutuk va intiar tum an fapa Lalrindik a lo e si Lalrindik ek chhuak fiam tui chu ka lawm vek alawm keimah hian ka tawng hnem tawh. Hreawm ka ti. I hring nunah khan harsatna tam tak i tawk thin tiraw? Beidawn rum rum chang i ngah thin em? A hrehawm thei ngawt ang tih zawng hi. Thu tha deuh a sawi deuh mai. A hrehawm thei ngawt ang tih zawng hi a ni e. Serious deuhin lo ngaithla ve awm sia. Zaithiam ber anga inhria award eeee a awm a mi a awm eeee a chak awm thlawt lo dawna chak awm lo em em hetiang media and documentation sub committee te inti thlap ania mahse kohhran intihhlimna vel anga nih ka ring zahthlak em em hetiang. Pathian hruaina in kawrpui chhuah Pastor Suresh a quarter tluang takin kan thleng e tih khan a ti a H Thansang tih hian Thans Thans tih hian Pastor Jimmy Pastor Jimmy a a ni zawk e ti thei deuh lo post tak lo tawh lutuk Pu Kunga hian Upa Madina chu a Suresh a ti mai mai Jimmy a tih tur kha Suresh a Suresh a ti daih. Inkhawm tlai reng ang mar. Kan bul thu pa chuan a kal tlai thin ka hmu ziah. Mai khat chiah ka hma a thu ka la ka ka min thlen khalh keimahni 9:45 ah in atangin kan chhuak a. Kan thlen chho hi chuan an lo tan tawh thin a chutah chuan vawikhat chiah min thut khalh lai ka lo hmu. Ni kum atang khan ka hre chiang. Kum hnih liam ta ah ka thil tawn ka ngaihtuah chang hian hei hi min hriat chhuah tir thin. Kum hnih lai a lo liam ta tih hi ama mi nen khan a type tuin Min ti ho zo vek dawn Huai ha Chi thlana khuai lo thleng ta kan lo lawm a che Engtia awm thei nge ni An edit a nia. Kal va chak awm ve. Khal tir tur kan ngah khawp mai. Thawn tur kan ngah. A ti thla na ngawt. Chhiar tu pawh i tel A bon e. Chhiar tu pawh i tel tho. Engtei thawn ang engtei. Pasal neih duh chuan neih ngei ngei ngai. Tlan thut duhin a tangkai aw. Suitcase set ang ho kha ui zuar thiam lutuk a ni zawk a lo sumdawng zei lutuk pasal neih duh chuan neih ngei ngei ngai tlan thut duhin a tangkai aw a set a awm ang ho kha post sumdawng thiam lutuk an comment chhiar lawk ang bialpa pawh neih hma hma in tlan thut duh in rawn ti nghal a dik. VC tling ho khan ni lawm ni an man ami hei chu viral nasa tawh lutuk a an man ami a tia lo va comment an VC tling ho kha hehe VC inthlan mawl a an na em hrilh hriat that ve mai awm ka ti hei chu maw. A hnara hlit awm an lak chhuah sak a, tikhan ka pu eng nge i an? A zia huai em? An ti a. E, hnara hlit phawi ang huai ni. Chu bak bak chu over em mai nuipui hrep ang u. VC thlan a zo ta. Leina an awm leh tawh lo. Inleng tur pawh an bo vek. A dik duh. An man tak thiam thei e. Mi status te hian an ru thin bawk sia status tu te hi mak ka ti e. An van thei em em. Mak ka ti e. Ti ve ula tiang khu en rawh. Kan nu in ler suh min ti. Tha ve. In ti ve ngei ngei chu ngai. Kan nu in ler suh min ti. Hei nang pawh in scooty ah. Tumah phur suh. A ngai. Kan nu na ti. Tunlai ka chah belh zia hi phone ka charge peih lo te hi a rukin mittui ka hru leh zeuh zel hrap thlak e natna chi khat a ni ve lo mittui tla char char ang hi chu chhungril natna ka ti mai. Nuthlawi lem ziak la, ti ler nghal bawk rawh. Mark sawm. Ti ler chawp hin ngai tawh maw ni le. Ro ti ler chawp ang a chhawm sang a lem nghal chhawm em em ang. Buaithlak em mai. Nula rorum an thenawm pa in engtik nge pasal i nei dawn tih a zawh chhen avangin a rek hlum. Tih ve mai Ui ka ning thin e a rapthlak lutuk a reh lutuk hi ka rawn thu lang mai dawn mawle a reh lutuk hi ka rawn thu lang mai dawn a mi le ka tiang a ngai lo ngai lo lo ti ru aw a van buai thlak ve. Thil buai thlak tak a ni hei chu. A tawngtai tawpna siam fuh lo. Kan sual chhiar sen loh ngaihdamna te nen tih ve mai turah kan chhuar siam thiam loh te nen min ngaidam ang che. Thil ni thei ni lo ka awih lo reng reng a hei chu. Nuai thum kha lo sem ve mai se, sawhthingah kan buai lo mai tur kha kha a sin. In in a tek thei em mai tih ang chu tiraw. Dinthar a Dinthar tih hianin kei chu tumah hmeichhia ka ring thei tawh lo tih khan a comment a, Makimi hian a reply. Keini pawn mipa kan ring bik tawh bik lo. Umm a van dik ve a, ka din ring lo ve ve a ni chu. Buai thlak e. Inrin lo ve ve na thleng tlat. Makimi, kum riat kan inzui a, nupui min neih san daih. Ui, na e. Ka thiante ve thung vawi khat mah inhmu loin. An vawikhat inhmuhna an innei thung. Keimah ka va ang ve. A dik chiah. Ai, hei hi, hei hi keimah ni ta se, ka thiante pawh hi dik. Lo ni ta se ka ti mai mai ke chu dik chuang lo maw. Aw, an awm nual, an tluang duh phian leh nghal maw tiang hi. Mak ve reuh lutuk. Khuanu sam suih aw. Khuanu sam suih dik tak tiang hi chu ka ti ve thlawt. An motor hnung bawk hei nang malsawmna ni ang che a left side an ziak a a right side lamah lo phi ve ching suh in van ti mak e a in kaw kalh ta tlat mai hei chu mawi lo tlat. Nuthlawi kha a ngaizawng a, tinge i then daih a an tia aaa a fate zawng zawng nen zu khilai an ngai a ka tlin lo an tia aaa tlin a har dawn ngang mai chu a pakhat pawh tlin a har dawn tehlul nen fate zawng zawng nena chawm chu har ve khawp ang a den thin e tiang fiamthu hi. I thlalak min lo thawn hlawk a hmanhmawh thlak lutuk tih khan va text a tinge eng atan nge i tih a lo tia card kan khel a ka queen ka ti bo a eii in la zei eii ka huat chi a ni. Meter box in dah sang lutuk aw a ngaihna awm lo ve a nih hi hei ceiling ami kha liang ami kha liang ah lawn ceiling maw ceiling pawh ni lo thing zai ah inchungah lawn meter box en dawnin ka ngai ngawt ang che tih khan a va text a. Nia nang pawh a lo ti. Min lo ngai char char ang che kha ti leh. Umm ka ngai reng che alawm a lo ti. Chu chu romantic deuh chhiar hi ka chak thin e. A lo reply. Nia chhum lo chat loin ka tih na ania. I thiante pawh kha ka hming hlirin i lo ko dawn nia. Sangha i man ve pawn ka hming theuhin i lo ko dawn nia. Min at chilh bur rawh. Eeee duh lo te in duh tir dan a ni. Eeii min ngaih loh pawn min ngai lui rawh tih na ang vel kha a ni hei chu maw min chhaih ni rawh tih ang vel a lehpek awm tawh lohna hring nunah hian kan intawn hi hma hret se a nih loh leh len lai tal rual ve se ka va han ti vawng vawng em Lawmi 22 eeeeee a ler hle a ka chhiar nan sak dawn em a lehpek awm tawh lohna hring nunah hian kan intawn hi hma hret se a nih loh leh len lai tal rual ve se ka va han ti vawng vawng em eeeee Lawmi 22 eeeeee thu mawi hle mai a thui deuh in rawn ziak teh a mittui ti thla thei tur. Mittui ti far sawi sawi thei turin rawn ziak leh rawh. Chhiat hi chu ka lo va han chhe tak em. Chhiat hi chu ka lo va han chhe tak em. Thiante zinga han awm ve pawh a inthlahrun awm thlak alawm le. Ho e. I chhe lo i chhe lo aw i chhe lo. Darthlalang in en la i chhe lo in ti rawh. Underpant hak lo thatna pakhatna a eng a thawl pahnihna zun a awlsam pathumna thawmhnaw suk tur a ti tlem palina a leina pawisa a hek lo pangana kan ha lo tih an hre chuang lo parukna lo thut sual palhin inhup buai a ngai lo min lo hmutu te an inhup mai an inhup awm lo e camera tam tawh sia camera face char char a den ka bang aw hei chu tih miah lo tur a darpen hak lo chu maw. Duhlai nghak hlel takin ka lo thlir reng a che mahse hman pawh suh eeeee thlamuan thlak ka ti duhlai nghak hlel takin ka lo thlir reng a che mahse hman pawh suh eeee an motor hnung tho a nih hi motor hnung alawm tunlai ka awm dan hi ka hrethiam lo a hma chuan mite hi an hmingin ka ko thin. Tunah chuan mate tih hlirin ka ko tawh upa tawk khat tawh ka pi leh pu te ngei pawh hi mate ka ti leh zeuh thin aman over tak keimah lam dik loh nge nia kum hian mi ko dan a lo thlak tir thei zawk please help a tar tawh tih a upa over tawh tih na ni hei chu maw senior ve thaw khat tawh ang senior deuh in mate tih nuar alawm bawk tlang V C inthlan result V C P Lalsangliana ehe vice Taitea secretary Laltaia a hming ngah zia hi a a secretary Taituka treasurer ah Sangliana a inang lo awm miah lo pawisa ziaktu Taisanga member Sangtaia hming a va ngah em em ngaihsan awm vel awm aw. Dawng ve chiang e tih khanin status a story nge a hmang a hmang story a hmang a nih hi pakhatin lo comment sak wow ka ring hlel riau che nangpui hi a va ti aw kei a lo reply leh maw aw kei te chu nang pawn i sawi kha kan chhe lo a min pe chak fe fe chhe bawk ve te te min pe chak fe fe chhe bawk ve te te an kat nuk luh a pe tu ni a pe tu ho kha chhe bawk fahra te te ti lawm ka la kir leh ang nang i la kir leh ang em mipa thluak atangin chhe bawk fahra te te ti kher se a lawmawm lal lo a ni hei chu bial panghet nei rual kan ni ve tawh chuvang chuan a nghet tur lo kha chu lo inlar tawh lo law law teh u tih khanin a post a chuanin a caption ah a nu pawn khutiang khu an tha a ti sek tawh umm a nuih zat thlak a awm em. A nu pawn khutiang khu e an tha a ti sek tawh tih nge an tha a ti sek tawh eng nge awmzia a nu pawn khutiang khu an tha a ti sek tawh tih na nge an tha. Ui hei chu nga term atana thlan turin an inbuatsaih mup mup lai khan kum khua i thlan atan ka lo inbuatsaih ve mek zel e aw eh mawi lutuk e hei chu a sweet tawp kha chu awle tikhanin tun tum video tun tum kan video chu kan duh tawk rih phawt ang a min lo ngaihthlak sak tu te khan khawngaih min lo like sak hram ula chuanin in za vai chungah. Kan lawm em em a chuan like comment share subscribe kha min lo theihnghilh sak lo ula in zavaiin muttui mang tha chu ei tui ni hman nuam vek ule.